Karamat su lamin abial du mangay paripo chuan alampui ve anin ngai zona rei ve to hle in parite hi mi hausa chung kuan niya karam te erore thei ve le in ba an nga viau maya ba an nga wang hian an nun lim thei lovin an hring nun chu ba ani bera chutia du to ka an lam zo nu chuan backstage lama chuan karam le abial nu chu in mutumin karam chu meiche pakhat koran meichia vela in mangrual to hi an aron ku karam chuan abial nu emoti in alo do mai maya aw atang chuan hre thein abial nu pari chu aron kala karam ne na chuan izeina le ilem chan thiam na mangtang kai hian kaparon betoro pasal nei ka hun ve to ti in a hrila in ngai zong tanana na chu indut ngekin an khosalai chu big screen in an lo enna pare chu zakdu chuang lovin bial pate tana in phaldo ang chi kha ani ve bok ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share pero pare chu ana bial pa chu ron kholin karam ne na chuang ka pa chu ron betoru ti in a hrila karam te pa fa chuan pari pa jaipal chu an ron muwa karam pa jakji chuan in fanu pari le kan fa pa hi in nei tir ve mai ang uti inange na karam chuan in fanu nu puyam in pek chuan duat po katum khop mai ti in jaipal chu atlona jaipal chuan karam chu en wangwangin eng na nge i tho thin ti in a zota karam chuan a rema ka in lo ve thin ti a changin atlana lo viau maya jaipal chuan a rema thok thin na mumal po nei lo tlang wal hi engtin nge mak pa atan kan du theyang che mangai na ringot in chung ko akal theile nem tia rilin apa chuan bul kan tran ve meka kan khosan duam ve mayang ti in a lo changa jaipal chuan an in lama kalpuin hey in chena in po in lon ba awangin an kalsak chowa engtin nge mo nei te in la be sei thei zoka ka fanu in nei don ani chuan alo bera nuai som thum tal in bank account lama nei ve da cheuti in a hrila karam chuan paripa chu chapoti ve hle in huatum ma se asoi dikhian a hria pandemic awang khan kan tla cheve alon ti in soi thiam tum ma se jaipal chuan sum tamjok in nei huna ka fanu chu in ron dor le don ya tia hrilin karam te pa fa chu a ho santa ani karam te pa fa chuan an re thei zia hria in sum nei dan tur chu an ngai tu karam thiam pa smiley chuan sum te chu in damanga in la nei le mang beidong ma ta cheuti in aron nema karam le a thiam pa chuan sum tho chu dan tur chu ngai tu in paripo chu aron lenga lemziak thiam te hian sum an thok chuak nem theya sin ti in karam chu milemzia ka hral mai tur chu anangena karam ero chuan tu hrik lemba ka ziak thiam lo tia changin kanei theinan che ani chuan eng po ka thokang ti in ako mangaya bial nu pari wang chuan eng na po tho apoisa to lo ani karam le athiam pa smiley chu bara kalin karam chuan eng tin nge opoisa tam to kanei theyang ti in ngai tu na chu asenga smiley chuan tuayangin lem changla bar vela hian ilam ve mai donim ni ti in azota karam chuan katleiro lai khan tuai lema chuan ka changthin tia changin sum mu na turani chuan tuai anga lem chana eng po ti chu a hre to big lova karam hiam pari mangai wang chuan sum tamjok nei dan turangai tu ave ani atu kaniya karam chu intifain abat chu tigeran khol mangin na ron thinga pa ber chuan afapa karam chu biak tirin karam chuan pujai ani thule apasalin atlan sandaya wanga in luaman pethailo ani thu te chu a hrila tiger chu ti sa taka bolin tiger po chuan a lo ringa karam hian meiche ang tronga zir thiam awangin tiger po chu a min le ta ani karam chuan a bial nu pari chu va mu in pari chuan kanu tlere ho hi hral mai ta che nuai engemaw zat man chu ani hrim ti in a hrila karam chuan mi pa kaniya ipa phut sum chu ka thok chuak thei mang rin takin bin ngak la oti in a hrila karam hiam pari nei nan tuai anga sum hlo chu atum ta ani karam chu nal taka in chein meiche zei tak ang chuana in chei dang lama
tuai anga umpo lo ne le in an sa kho pui thiam te po chuan an thlir du viau maya karam chuan minglem pujai in vo in bara chuan akala a thiampa smiley ne na chuan a thiam til so in bar nei tu pa sona bai ne na chuan lam turin min chor mai ta che ti in a rila smiley le jakjit po chuan lo soi pui ve in covid awang khan kan tla chena salutuka ka fanu hi ibara lam turin chor ve ram lo ti in an nge na pujai chuan min chorani chuan ibar tlo tu inga sotang ke hi mi pati lom dan ka thiam khop mai ti in a infaka pujai chu lam chinin a lo zai phian awang chuan sona bai po chuan chora tum ta ani Abu Salim chuan a fa te chu hawin ali te chuan samrong an thak ka egwangin ye samrong in thak kan nama samrong thak an ngai lo le risim te uti in a hawa afanu nu na phanchang sakinai po chu zilve in I thau te reng le ni samrong I thak ki simro ti in a hawa smiley churon leng lutin sakinai nen hian an ni ve a ni masela an nam le sa khu a rana wang chuan a bu chuan in nei phal lo ven afa pa saruk nu pui thento depression awanga boi mek chu en kol dam theianom chuan cheng nuai sompek mai relo thu a soya smiley chuan a beng lo chikari na thiampa karam chu a re chu nga la ho ngal vatin karam ne na chuan sum lo na tur chu a hril le ta ani smiley chuan a thiampa karam ne na chuan nula angkhan om le la rilru doctor angin in soila mi hausa Abu Salim fa pasaruk va komlim ro aril ruhana I chok theiani chuan apa in nuai sompe ka hnial lo ti in a hrila karam chuan tuayangin lama ila tuayanga mi pakop kher chu ka theibing nang ti in a changa smiley chuan sum imamo kha sum ibu na turani chuan komlim chu tum mai ro ti in a hrila karam chuan sum amamo ema wang chuan Abu Salim fa pasaruk chu tuai anga komlim atum ta ani karama chu pujai anga inlanin saruka chu akoma saruka chuan ngai na nga lovin pujai chuan meichi ang chuan lem achanga saruk chu kom hlima har ema wang chuan beidong ngalin a thiampa smiley ne na chuan a beidon thu a rila smiley a chuan beidong reng su ti a rilin saruk nui theina turani chuan theitop chu ve ta che I meiche manga ine theina tur kong ani khati in a rila karam po chuan theitop chu le atum pha ta ani karam chuan pujai ang chuan saruk chu ti hlim matum ve zela atira hlotling nga lo ma se saruk chuan a mu nem ema wang chuan aril ru a min trana karam le abial nu pari chu in mu in lipstick a kola wang chuan makati viau maya karam chuan ngai thatlo na tura omlo na thilani khatia hrilin karam chu a in soifel theizela pujai ang chuan saruka ati hlim thiam ema wang chuan a pa abu chuan afa panupuya ta na duwa smiley ne na chuan sakinai nei idu chuan pujai in kan fa pa saruka anei theinan mala ro ti in a hrila smiley chuan de tan chuan thalo barvela lamin kholga lang chi ania sin mecha tha ani lo ti in a hrila abu chuan kan fa pa saruk po hi mi patha ani bik lei nem partin lora ani hitia changin pujai chuan an fa pa anei du ani chuan nuai somnga pek an tiam bok smiley chuan a thiampa karam ne na chuan abu thu soi chu a hril chonga karam chuan eng tin nge mi pa pasala ka nei duang parina ria chu min then nga lang ti in a changa smiley a chuan sakinai ka nei theina turani baka nuai somnga I dong do na sin mi hausani ingai khati in a hrila anin nialai chom pariron thlengin enge in lo soyati in a zota karampa chuani bialpa hian zan khata sum thanem taka thok chuak theidona ni chuti in a hrila paripo hlim ve le in eng tiangin nge a hlo dona ti in a zot le ta apa chuan a zaidon ti a hrilin karam chuan zaidon lo soyarem chi lovati in a changa pari chuan tran la sau ro o ti a hrilin karam hian a nei theinan eng na po a thok re bik lo ani smiley chuan a thiampa chu min thein karam chuan pujai anga saruk nei chu atuma nupui a nei theinan pasala nei phot nga in smiley chuan a fui ve a anin fui lai chuan sakinai le zumani chu ron kal ve in mei chelian chi an ni ya zumani hi ler ve le in engang mi po angai zong thei vet ani smiley a chuan pasal nei turin pujai chu asiam thamol mola ali te chuan ron mu in sakinai ne na ibial pa smiley khan pujai angai zong in kan hriati in an ron hrila
sakina ichon lo oi du lovin puja ile saruk chu anin neya sonabai khan jumani chu ron then ve in anfa pa saruk nupui tur chu mu adu thu asoya puja I kha lo star ve thovin puja I chu na mu lo na pa chu akwa vaka sona chu ho in puja ile saruk chu anin neya puja I pa chu an ka fanu hiam min ngai lutuka zan khat bak in bula ariak thailo wangti in asrila Abu Salim po chu lo rem ti in puja ile saruk chu muturin an liama karam chuan saruk ruma mi pasek deuh deuh thalak lo om chu makati viau maya zanin chu min fight lo ram se tia ngai to in saruk chuan mei chia ka it lo mei cha za mo ka ten ti in muthil na dam doi chu a eidaya muhil ngal da in karam chuan zun na tur zonga bathroom alu theilo wa wang chom bathlara zungin an putar khana lo muwa an monu chu mi party a riat chu awang chuan hat atak nei thutin a boral zui ngal ani atu khua avara an puber chu vuini in puja ipa chu nuai somni pangalek an peka wang chuan alung oilova saruk chuan ilom lo chuan ifanui hon mai ta che tia rilin smiley chu aron luta saruk le pujai anin neya wangin sakinai nen kanin nei ve theita ti in ava Abu Salim chuan kan pubera thi hi tharuk chung chu in nei na kan kalpui theilawang ti in alo changa pujai chuan poi ti hle in banga chuan putara khan pujai hi mi pa ani ti alo ziaka pujai chuan baby boy ang kania lom tia hril fe in ho mai atuma pari te kha lo kalin sonale jumani te in thena lekha ti fel tur chuan alo kala karam chu ruma lu ngalin a in thak hala abial nu chu mu falin en kim hril atuma ahmaya tuam pa ka akhosa zia chu makle in pari chuan a ring hel trana tu mei chiange ikis tia zo tina thinrim viau maya karam chuan kala hril fiang che ka hna wanga ni tia changin pari chuan a kalsan daya karam chuan smiley li apa mu in pujai anga lem chana du tolo thu a hrila smiley ale apa chuan noi somni pangalakin engma kan ti theilo saruk I then hala ni chuan kan buayang latuai ri mai ro tia hrilin karam chu mo fel tak anga a omle ri angai don ani tiger chuan karam te pa fa chu baron thing le in karam chuan pujai ang chuan alo bele a damlo na wangin bapek tur che kanei ri lo kapasala lo kir le a kanin be thei to ri lawang ti in alo changa tiger hiam pujai chu ral khat mangai ngalin anula pa ngai sakina iten bil pa pakhat po an mu zo lo lain atuai ber hian a mu zo ang rengkhop mai Abu Salim te chuan an monu pujai chu ran roi tumin karama chu ala in chei dang lam man lova pujai nu trapa ang chuan in soin pujai alen ri thu an lo rila pa ber chuan aron la ho ve mayang tia rilin jumani jon karam chu angai zong hala anin lama karam chu kalin jumani chuan hmanga iviau maya sona bai khan pujai chu khola biak tumin karam chuan alo changa rem chang masa bera chuan kalokal le don ye tia rilin pujai ang chuan amo na ina a howa zamut na chuan a pasal saruk chu ko apalin awaka saruk po chuan pujai til por o chura vehle in karam chu chun lama a howa smiley nen chuan in hui pari mu atum thu chu a rila in ko in sakinai chuan alo muwa abial pa smiley le an monu pujai chu in ngai zong anga ngayin atitaw veta ani pari chuan karam chu ron mu in a brat chu alo khai kwala pari chuan me chedang stratu tani mo ti aring helin karam chuan inang keima bra ani himin ring roti in a rila pari chuan ring lovin a kalsan deya karam chuan umzuin abra le na dor chu akhola pari chuan bra le nge ti hrethein karam a in soi fel thei ram ani karam le smiley chuan abu in chu panin abu chuan a fate alo soya karam le athiam pa smiley chu kalson de in pa ber ho chuan zu an ina smiley chuan in tin nge kabial nu sakina I hian min rin le theyang o tia ngai to in karam chuan lungai lo tur chuan a fuya karam chu pujai anga in thuam le in sona a ina chuan a riaka afate chuan ron kai harim pujai chuan sona hne na chuan abu ina tha tur chuan a rila sona chuan tha in nupuya ta na soma pujai chu ngai zong vele in tuai ber hian ngai zong tu anga ani ber mai pari te pa fa chuan karam te in ron tlo in tiger khan pujai chu aron zonga pari chu pujai emoti in chaya apa jaipal chuan haushepin tiger chuan pujai ang chuan angaya karampa chuan no tho thei ramin an buai tang nuai mai sona bai chuan a fate chu an school lama ruain an principal chuan english a tranlak an ngai ti in a rilla
karam chuan pujai ang chuan kholin tiger an min ti buai thina inaw tenen lova chingfel roti inange na sona bai chuan a hmangai pujai tan chuan tiger chu azil vel hlak ani saukia chuan apa abu hne na an monu pujai chanchin chu alo hrila kan monu hiam bialpa ane a bialpa chu kan mak pahlui sona bai khati in alo hrila abu chuan lo oi du lo vin zumani chu karam te ina chuan a lenga karampa jakjit chuan lo ngai zong ve in afa te nen chuan a hmangaya nu thloi ngai zon chu ka hmangai cheu ti ngai thinin jangit chuan a hmangai veka zumani chuan karam kha ngai zong ma se apa zokin alo ngai zona wang chuan an buai ve khop mai sonale karampa chuan abu te in panin an hmangai te chu muk an tuma zumani chu karampa chuan zungbun len chilin sona bai pon mi monu chu hmangai ve thovin abu te ina chuan a kalfowa pujai pona pa chu hai trepin an buaina ata tal chu an mamo to a pujai chuan tiger hne na tangkhol dongin saruk chuan a lo changa pujai chu dopin pujai chuan a chang du lova a thinrima wang chuan thlemin saruk chu meichi ang chi hian oma pujai chu kistumin pujai chuan a samlem a thlawa pa ani chu puangin saruk po chuan makati view maya pujai hne na chuan in puang ve in tun thlenga kala stratu lo chan che chu gay kan yati in a hrila karampon makti hle in a pasal chu gay ania anupui ero mi pa ania andang dai ve khop mai karam le saruk chuan zu in dunin saruk chu a in puanga gay kan i wang hian nupui kan ei rei theilova meiche it na reng kan ei lo ni ma sela kapa te hne na engma soingam lovin kanuna hre om khop mei ti in a hrila sakina i chuan a rai lo te sin smiley a fa chu a pai ve a tes ki chu pai dein saukia chuan a lo chara apa hne na kan monu pujai a rai ti in a hrila abu chu hlimhle in an monu rai chu an lo muk bupa tu kan ei ve don ta ti a lomin saruk chuan kanupui pujai hi a rai lo doctor ten a rai theilo wang ti in an soya ti ya pa ber chuan ayan thiam kovin pujai pum chu angai thlak tira chu ayan thiam chuan in monu hiam phira pai chiang ani tia soin pujai chu aril ru ha viau maya a pasal bula chuan ang hrapin zumani po khana nutrapa karan omna chu alo zot ve a pujai laklu tukhi an buai pha ani ber mai smiley chuan pujai chu ron kholin sona bai khan silai ne na wawa sona chu bengalim pujai chuan ka thiam pa kha lo tinasu zanina kanin mudonia ti in a hrila pujai ang chuan lem changin sona bai chu a muwa sona chuan engtin nge itel lovin nun ka manang itel lovin kan faten om ngaina an hredon lo chu wangi min nei mai ro ti inange na pujai chuan zumani khan karam a mudu ti hria in sona hne na chuan bathroom ka vakal lok ti in mi pang chuan a chuaka zumani hne na chuan bialnu kaneya parichi anupuya kaneyang ti in be sei tura om lo thu a hrila bathroom alut le impujai ang chuan a in siam le a anutelem chu lumbo da in sona chu awa muwa sona chuan i ril ru ka min theinan ka thiam pakhat ka kotia hrilin zumani chuan a ron khol renga wangin bathroom a bok chuan a lut le a karamang chuan chuakin pari chu aron thlenga karam le zumani chu mu in an pangparin pelai le in kualai chu a muwa pari chuan kholin karam chuan ka tlain ka muwa ka boi khop metia changin pari chuan a ring hel tran ta ani Abu Salim chuan a fapa saruk le pujai in fa an nei theinan yamuna luya chuan in chia turin a hrila pujai chu bodein an zong vuta ni ma sela mu turom to lovin pujai chu thiang in a pa chuan a lan tira tiger chu thinrim taka lokalim pujai chu a thilawang ti in amang ang viau maya karampo chuan a farnu thlawang chu ron hauve in sona bai le police po chu an ron thlenga pujai chu ron zongin a number chu mangan om ti an hria a karam chuan khol mangin a bialnu pari kham pasal na isan atum ti a hria a pari chu wa mu atum ve ta ani karam chuan pari chu wa mu in nga tinge in then tu po soilovin pasal min ne isan ituma ti in a hrila pari chuan zumani laka min rin om lo san khati in a changa karam chuan in soifi atum ma se pari chuan ngai thadu lovin pasal nei chu atum tho ani pari pasal nei na chuan karam chu pujai anga inlanin abu te po anron kala sona po ron kalin tiger po aron thlenga pujai anga an en thup lai chuan karam anga inlanin pujai chu aum tak lo thu asoya
pujai anga a in lan chan chu abial nu pari nei adu wanga ni thu soin pari pa jai palan sum angiat tam em wanga ni thu chu asoya thudik chu soi chuak vekin in nei na chu achu asana pari chu chan tur anga in ngaim pari chu anaron mowa pasal anei san theilo thu thrilina pa chu pom lo ma se nei tho tho atum thu chu aram hril ta ani